nangma chi alom silai nei lo om tikhan itani mai dar choi khoven himna atan mangang che a hanti le chi a chu ral ku nga lom lu tuk chu a khek ro ya lui mong lam triau phawa chuan atlan thlata chiam maya a au thlang ngek mai bok silai ka nei tia au khok rumin thui fe azuk tlan nuwa silai ka nei tia au lo chung bokin ron tlan chhole ta a khiang ra tla ang mai na khi hui reng to mai ani Bawkpui Mikawl Thawh hnihna Bung som hni pasari na Ziaktu Sangtea Renthlei chuti takaral ku nga hlim tal vel chu nui hai chunga lo thlir thapin ral ku nga silai nei thar hlim lom sa hok zual puire nuwa chuan tumpang chal chuan han bel chianga wal upa zai khu ma po in liana ti ve nga ngani ang kei chu du thlang theidin hmuna ding tanga tila chuan khokhat nula mel tha ai chuan he tumpang chal ka nge hi ka thlang khopang mole thing del lo lung del lo na zongin ma ni ko pui om le tum tok te hi chukan mu ve mai zela ma se tumpang chal kap tur meu hi chuan mi van nei bik ni angai chu thu hran ni se mi van nei ni tur po in mi hrat khokheng ram sa zai ji a hrebik ni angai le zela Pasaltha keikani intina zongte hian tumpang chal meu hi chu aka chu soilo a mu po an mu thei meu lovania han ti deuh duin tumpang chal chu alian si an ni la chu an va in panga chawan nim maya chu tiang zat lek tan chuan asa an buk thlenga phur ho chu thil hu phur om takani sia chal hranga chuan kan buk thlenga sa hring hanin phur thleng tur chuan a hla deuh sia lui kama hian chanila kan rep nga langa zan khatte kan han rep chuan a hringa kan phur thei le ta tam kan phur thei dona kan tan po azang khai dewang tia a han rot chuan midang po chuan reman lo ti tlang ve mai boka chulai lungbuk lui kama chuan tumpang chal sa chu chanzui ngalin a ru kol tel lovin a ti hlang chin zong po chu rep tham fe ani sia lui kam zola chuan sarep na siamin an sarep na siam chu lam chen vel zen zona zawa siamin pachang lam nga vel do na seya an siam chung po in an in rep leng thei meu silo a rep na dangan han siam le a lam thum vel zeta seya an siam le a po chuan an la rep leng meu ulowa cha chu ani e an la rep len lo chin zong te ero chu chal hrangan a rep na hran po siam le ila a rep ringot po hi kan phur seng chuang lowang du tok mayang u ati ta ka wangin an sa chan lai chu an chol san ta ringota an chan bang ringot po la chan tham viau turani a mai ro chu ati thachinero an hlep zo deuh duak thung chutia sa chan an du tok tak nuwa chuan meinun ngalin lui kam maya oman ni boka a ko chung an ei du lai chu tuya silfain chumi nuwa chuan lui kamami mau chu an sat chok moka mau thei enge mozat siamin chung an mau thei a chuan a thinte a chuapte a lung le a ril thei leng tok te an chante le chu thunin an sarep na me ya chuan an tung lut zunga chu tianga anin chin fel meu chuan khuwa po lo tlai lam duai to in lui kuam thuk lai deuh phei chu ni in alo herliam san to a khom dan han enin ni po atla don nai to ang ti a hriat thei mai then khatin me an vil line a thenin zanlama sarep urna tur thingle mauro an lo pukhom ve me ka tlangwal rual the thon ni boka tuma intirle in phut chuwa ngai lova ma ni ti tur zel an ti ngal zung awangin an in zang khai ton viau mai ama ral ku nga po rol tharmong zang ve vo ani to sa a chung rila lom veng na ne na han chevel chu among a zang hai maya anau pang bere ti lo chuan akal pui te chu kong tam taka a ol ne in mei vila ngat phei chuan rol thar kan omalom upa deuh te chu lo thu chol ro kan vilange ati maya mun nia an sarep chu akar ton zak reng maya midangin lo vil chhok ve an tumpo in kati theye lo thu chol ro ati zela
a chevel chu chal hrang a poin lo chik ru ranin he naw hi zong nakin loka dar choi kho in nga na ala ni nge yang a tiril ru ve rau mai khua a thim fela kholama chuan tlangwal lengi run chuang kai te an thok chuak tan tawng tia chuan an sako chung chum na thei meina kan ut ruam to chula chuakin sa chum na turan i wangin chuan rayangai do na tin rothing thei cha thaleng long an mangani boka apon lam chu kang ut ruam ma se chung lamero alo la kang pop lo hlom boka atui hang zong chu mau thei danga bun chuakin sa chu changel na an han bun chuaka bu fai an tho chua pui te kha an buk lama an hnut chi avek sia cho chum tur om heklo tumpang chal ko chung satam nek noka an chum chu an in no porna tur nei chuna niri mai sia atui hang chu mau theya dom farin a ko chung aril athin alung achuap akalle an du lai thlangin an han ei zuita a cho po tel se chu aya puar chuan an ei kher done moti tur khopa puarin tumpang chal ko chung chu an ei zuita a cho atanarin turani wangin sako chung kha an chum uar viu renga theian pai khom po tian khom nok thamani renga an vaya puar el ewan ei nuwa po ei bangala om nuk thomai chung te chu pai ngal mai lovin atuk lama an lei du takin ti in an khu tha chutia ani nei puar nuwa chuan vai bel zuin puar zual puite an han chol ha dam te a chumi nuwa chuan lui kama mi mau nang tur dar khaya chuan wasatin atu ka sare pan buk lama an phur hona tur bom rang chu an ta zui mala heti la hian ral ku nga chuan mei chu al vung lara lo velin bom rang panga an ta zo meu chuan zan po alo rei ve rui to mai lui kam lung hengin an han ti zui lai laya chutia mun rema thuwa an han ti ta chu chhun lama an wak ha deuh bok nen an ti thoma zoi tiala an rol thar mong zang ber ral ku nga po chu lung hengin amut thuzui ve ta ba ma chal hrang apo alo ching ve sek ni turani lui kam le lam tlang zon khoram lama thom han ri deuh rapa wang chuana har zoka chumi nuwa chuan thom dang hriat chhun zom le ngalin a han ngai thla chianga lui kam le lama an tumpang sa chan zo lo an hnut chia kha ei tuan omani ti hriat zet hian atep ri chuka saru a han se rik le rap dana chuan sapui thomani nge yani ti chal hrang a chuan a hre thiam ngal mai chutianga sapuin saning noi ron tlan chuan mi hring lam chu an ron be sei zui don lo ti a hriat chiana wangin chet po che zui du lem lo chuan a thut ngai chuan a thu renga midang te chuan sapui thom chu an hre ve lem lo ni turani an mu nar sak hloma chutia thoma ngai thlak reng lai chuan ral ku nga chu a ron tho chuak ta tlat mai an sarep urna mei chu chom eng zui ngalin abula silaya da chu aban zui ngal chata mei alkai thale tan mek tia chuan mauro in tua pakhat chu la chuakin lui kam lam chu apan thla ralle lama thoma hriat kha enge ni ti hriat chian tumin amau ken al hlap chu a han lek sanga a chevel chu chal hrang a chuan lo en rengin chutia amau ken laya han lek san ta ka chuan lunglian vak lo phena bok phek thlar chunga an tumpang chalsa an chan bang lo e mek tu sakei thankin trial ruan mai chu awa muta ni nge turani asilai chu akut ding lama lek koin amau ken chu a han siam rem dewa sakei chu akap zui mai donani ti a chet phunga tang chuan alang reng maya asilai chenga metrep tia chuan chal hrang a chuan kunga kap du su aron ti ta a ral kunga chuan rang taka silai chu la thlangal watin chal hrang a bok chuan a hlau om lo ron chho san dai ro ti ina han aw zui le a ral kunga po chu ron chho ve mai bokin lui kam le lama sakei thankin zeta om rengani ti hrereng chunga ngai ngam taka om zui chu a har ve dewani mai theye chal hranga bula aron thut nuwa po ral kunga chuan ral le lama hoile zak thina chal hranga chuan
kunga I hlau deuh em ni lau ma ta che helaya hian kan omani ti a hredai to zo ka lom min beya min se tum te chu ni se a thom kan hriat mi lovin min ron ve na yanga a tu emo ber hi chu min se dai to ang ti sona in ei puaranga a trin vele mayang nakina po khoi lai lai a emo sapui te ila tong nol nol fowang ti chi an tuma itana nok sak zonga an kho sa ni lo chuan kut thak kher tum tura ni ngai lo heng sapui te hian mi hring laka zan ngai thein mi hring hi an khoi zen zen ngai lo boka chuti ruale ro thung chuan lo thei lova I ma chhona ni thunge ro chuan lau hau lova ma chhona fu berti hredon nia mi then khat te chuan an tong pong ba sangam luata an a thuaya chung mi te chu sakei hian a se le nge nge thin lau lo ti awang ngota tong pong ngam ngot tura ni lo phim khur takin lau hau si lova ma chhon tura ni chu tianga iti theiani ngat chuan ramsa ai zongin mi hring nge nge chu kan lo finga ramsa te hi tuan tha le fing viawa kan ngai thin ani na chen te po a om ngei boka ma se khuanun hring fa te hi chungnung tura a siam te kan ni wangin a tul na hmuna chuan mi hring hi kan chuan a lo rang berani ti hriala sapui ma chhon poin chi ai lova I ma chhon theani ngat chuan a khoi poi ma che in I chemi bar chat chat man ze lang tia hanzil zuin ral ku nga po chuan alu abu zui ngata chal ranga thu soi chu hriat renga tumani ti a che zia chuan ati chiang via ve chal ranga soyang tak takin sapui chuan adu to ka tumpang chal sa an chan zo lo atlan nuwa chuan lui kam le lamaron kalna lama bok chuan let zui le in ngot nuaya apil bo zui ta a lui kama kai nuwa thom dang nei zui to lo ma se chal ranga chuan la fe akal son don ti a hriat sa wangin khaile kunga kan thian te po hei an mut nar bam bam hi nang po mut thil tumla kan sarep chu amei lingot po hiana urna viau thowang ati ta ka wang chuan ral kunga po a thut dan siam remin amu hil zui vele tamai bok chumi zan chuan engma ti buai tu om lovin an hmang tluan zui ta a zing lama chuan an sarep te kha an han en chianga zan lama meina urna deuh boka zan khat rep chau po lani ma se a fip tha to viau hlom zing lama meyan han nun le chuan an sarep te chu an ur sa le ting tanganga a phuran nuam lo mai don zo ka an hriata wangin an sarep chu an ma ni phur tura an thun zui ta zunga ma ni phur tur tok thewan phur nuwa chuan tumpang chal sa chu ala chuang cheu sia chal ranga chuan a ipte pui lian tha he khok khat tran chuan han thun lein an sarep chu an la zo chuang lo midang te chu han be sei chi po ni lova an bom rang khat tro kan phur chung po chuan ritan ti ani ti a hriat reng maya adang phur bel tura be sei chi po an ni lo ipte pui khata han a le nuwa po sarep chu ala zo lo chewa wangin chal ranga chuan ipte pui kha min han ho teu khai helaya kan sarep sa vek han phur zo lo ngot chu azia lo e mai han ti zuin zai khu ma chuan ipte pui chu chal ranga chu aron pe ngal thuaya chal ranga chuan a ipte zok chu alian zok ania wangin a bom rang phura chuan han chuang te a chumi nuwa chuan wal upa zai khu ma ipte pui chu a hmalam zongin han ak le a in siam fel nuwa chuan a bom rang chu han phur zuin an ria buk lampan chuan an kal zui ta ni an thil phur theu chu ritan ti tlang ani ti lui kam pang per oyan han kal chho laya an chon sang ping tral le an hei ha dap da na tang chuan a chiang reng maya chu tiang chuan buk lampana in zui zelin a topa chuan chonu thlang her hreta an buk chu an thleng thei ta rama an buk ko tan chuan kai nuwa chuan an phur theu chu ngat thum zui dapin an ha tlang e maya tu ma in tong zai po an rel pe mang bar lo chuan ni e rei fe buk ko ta chuan han thu ha dam wangin an sarep na siam chu ti zau belin sarep na pher chunga chuan an bun khoma atira an repang taka uluka rep hran kha angai to chi lo boka
sarep na jim zo ka po an rep leng thei tam maya chumi nuwa chuan an mei han chem kai zuin chu tianga zan khuwa an ur le ni ngat chuan atuk lama chuan alu zang deuh hok to nge yang le a repa ro that po le a zang ani mai chumi ni chuan engma ti zui po tum lem lo chuan sarep urin bu ko ta an thua sadang be se han chu le po tulan ti to lem lo an sarep nei sa ringot po chu khotlenga phur ho tur chuan an ha pui hle don ani ti a chiang sa reng mai sia chuwang chuan sadang han ka le du na ril ru po an pu to lo ral ku nga po a ha ve deuh ni nge turani sarep han ur tak tak hi chuan arim mui rut le mei khurim ringot te po hian min ti chawrui thei thin renga chu mai baka tumpang challu kha phura chu te tlata midang in phuran tumpo in nakina kandam je langa tu le fa te kan nei khuna po tumpang challu ka phurto kalati duang a titlata abom rang chunga tumpang challu kha a chuang telte tlata chu chuan ati ha zual ve deuh bok chuti ruale ro chuan anau pan ngai tuin thahruyanga zia alang chiang viau thung abom rang phurpo midang bom rang ne na in tiat reng thowa chumi chunga chuan tumpang challu lian le rit leng long chu a phur tel thei tlat chutianga nilenga sarepan urnuwa chuan khuat lai lamin ni atla don nai to tia chuan an buk pia mola chuan sakhi aron huk zui ta pap pap mai le chalhranga chuan ral ku ngalam chu hoin kunga chu sakhi aron huk pap pap mai a omna a hla hau ulowang sakhi chek ho pakhata lo mole wa ve chin te khai a han ti chu ral ku nga chu phur zet hian a zuang tho ngal nala a silai thar chu chu watin sakhi huk na lampan chuan a kal zui ngal chu ani mai chalhranga chuan thom wadim la tia au zuin chalhranga thu sei chu a hriange hrelo ti po hriat lo chuan hoi po ron hoile to lovin ral ku nga chu sakhi huk thom lo chuan a tin zon chuan a kal liam zui ta a kal liam nuwa chuan chalhranga chuan wal upa zai khu malam chu hoin ral ku nga hitlang wal fel tak alani don ani hi tin a che zia le a hoi her enin nakin loka dar choi khomuan tu te zinga mi alani ang han ti zuin wal upa zai khu ma chuan ni e kai hruai tu tur pasal thai om to a tu na tanga rei lo te a dar choi khuwa hian pasal tha kan nei chove nuk tawang tun ma zong kha chuan kai hruai tu le en kol tu tur pasal tha tia han chhal tur mu mal kha kan nei lova khang wang te po kha ni ma na tun thleng hian pasal tha tia chhal ngam hi kan nei theilo reng renga tuna zong lu sei pasal tha te zinga a khum zo an om don chuang bi kem ni ti tur khopa pasal tha hu ha ngai min uap ta boka kan zia chonge in karinge a han ti chuan chalhranga chuan wal upa zai khu ma chu a chang chuang hau lo na a aril ru ero akal thui wang viau thung wal upa zai khu ma tong ka ma tang chuan dar choi khuwa in achunga rin na le be seina an nga thui zia a mu chiang khop mai ral ku nga akal liam atanga reivak lowa chuan an buk pia mual dunga chuan silaya puak zui ta dur mai le silai puak ria re fel chuan ral ku nga khek roi ri chuan ron chun zom ngal zatin chutia silaya pu nu loka ral ku nga a han khek rui mai chuan dar khaya ril ru ati nuam chi alo ni turani kan ral ku nga chu awa che sual tai moni rei rui chu le ron ti chun zom ngalin chalhranga chuan sakhia ron hondon ani kaloring zo ka sin alu ti ve thunga chu thuwa soi tanga rei po ala liam ma in an buk pia lama chuan thoma ron ri phei suwa atak mu thei ma si in nim te chu aron su nging phei loya atopa chuan ral ku nga chu sakhi patuai kimom ve tran to puzan zan chungin aron langjui ta hlola alo mani ti a mela tang chuan hai chi ruala ni lo anui khi hai maya chalhranga chuan e khai kha kan pasal tha chu iwa hlotling ma vele kha alian hle le ngala
tia lo chhawnin saka chu soilo silai po mi ta han lek chin vel ti mai lo chu voi khat ma lakeng chuak ngai lo tan chuan voi khat silai me puana sakhi han ka nul mai chu anuamin a hlim om hle don ani ti a chiang reng maya chal hrang ala chuan alo lompui thiamin a tongkam han man hrim po chu ral ku nga ta na don chon nuam tur hlir mai ani ral ku nga chhok tur han ding chuak watin khonge keiman kalo chhok tiang che sakhi chek zong kan hop ngei don ani hi le tin ral ku nga sakhi put chu a han lak thlak saka han choi kang zui nalin ari thanel nol kher mai khonge Pasaltha in salu in ron hon ani si chuan a hmun ngak te chuan phur taka lo chan hi kan ti thei to ka lom tin sa chan tur chuan a in buat chai zui ta ngala chal hranga chet phunga tang chuan dar choi wal upa zai khuma point zir tur lo chhar fel der to mai chal hranga hian sa enge mo za ta kap to a dar choi khuwa aron chuan kai hnuwa po salu chi hrang lalbang maya antar tharani tin deuh tho kha ni a chuti chunga ral ku nga sakhi ka akap tu ai ma in alom tai moti mai tura alo dong song thiam chu tluklowa in ti viau mai tumpang chal kap tu tan ngat phei chuan sakhi patuai ki ti thampo la nei hleilo chuti taka hanlom chiam chu a mak letling lek zoka ma se rol thar zok te ti phur tura chal hranga chet phung chuan walupa zai khu maril ruwa zir tura siam sak ve ta dai thungani ti chuan phur takin sakhi chu an chan zunga a chek bel siamin an chuang kaya asa zong chu an rep veka a ko chung chau po an ni panga tan chuan eizo ngal mai chi ni hek lo le a ko chung chau chu an chhum ta asai ro arep na siam belin an urle ta thunga ani na taka chuan tumpang chal saringot po kha an phur seng do ne moti tur khopa tamani to laya chu tiang ram hla atanga sakhi rep han phur ho chu phur viau na chan tur om lo sakhi te chu dai naya lungdo mual le khodai vela po ka turan om reng thobok sia amai ro chu chal hranga chuan chu tlei rol ma khuwa tur le an kho tharan dita dar choi khotana ala poimo chhodan tur chu hredengin a phur pui tlat sia midang po chuan phur taka sakhi sa chu buai puin reilo te a chuan an in chan fel zui ta chu ani maya ral ku nga lom le nuam ti po a phur le zak to mai khuwa tlailam zelin zanri ei hun alo ni chuan sako chung chum le an sa chek po a min fel ta boka a ma zana chomu mal eilo sako chunga in no pur mai kha an ni boka bu changrum nen nge maya sakhi ko chung le a chekan han se chil chu a ei po an ei pur tlang el ol khop mai zanri ei khamlama po enge mo chen sa chula urzuin zana lo rei tak dewa chuan mut zayan rel zui ta a ma zana an thil ton to khan an ril ru ala kam deuh nge ni dar khaya te thian dun chu an mu hil hlei thei meu lova wal upa zai khu ma po enge mo chena meng ve bok ral ku nga le chal hranga ero thin thi dia yamu nar zui borin chumi zan chuan a ma zana thoman hriat ang le ron ti buai tu ang kha pakhat ma tong lovin an tluan zui ta thaka launa chete ma nei lova ma chhon ngam tu laka chuan ngo chen chil tu huai te meu po an ron in lan non pe tabik lovaniange atu khuwa alovara tuk thuan ei khama chuan an sarep te chu an bom ranga khung khom le in tumpang sa chu alo rep thadeu to boka a mani ai kha chuan alo zang hak to in sakhi sa nen chuan an in phur zo theita sha ma an bom rangero avum thalom khop mai chal hranga chuan kunga mani salulu kan phurto mai aniang chutiro tia fiam thu han zotin ral kunga po chuan alu buve ngata khotlenga tumpang challu han phurtir le chuan ral kunga tan arit saklu tukang ti a hlau wang zo kani ama chuan tumpang challu a phur chunga chuan chuangin ral kunga sakhi ka po chu
alu han chuan tham le han tar tham zong ani hau lo na a savoi khat ka na ni miewa wangin sakhilu chu a phur tel ve ta wa a chu tiang chuan kholam panin anin zui ho ta ni an kallam ai khan an rit ta deuh boka holama chuan kallam ai khan kal rei zokin ni in khothlang lama pan thadu to tia chuan kot chhuah lung do chuang ka in kot chhuah lung do chuan an han thu ha dam wanga han sa zual puite an chol ha dam nuwa chuan wal upa zai khu ma chuan khaile chalhrang nangin hlado han cham ro khai han ti in chalhrang apo chu a tho chuak zui ve ngal thuaya tumpang chal hlado chu han cham wangin silaya met puak zui ngal dura midang te po chuan an silai a zen chawan so chu amu tel lovin an kap zui ve ngal dura chutia kot chhuah lama tumpang chal hlado cham wang thoman hriat chuan dar choilal ina om mek lal le upa te po chu an ngoi zui ngal thap mai silai puak dur thoma re nuwa chuan lal sai liana chuan kha zet chu tumpang hladowani ka ti kan khomi le saram chuak tu te emober chuan tumpang chal an ron hon don ani phot mai saluro puile ai thamin ka khuwa a chuan kai lo na chin po a reita e tu ka po ni ro se tumpang chalani ngat chuan ka se kuang kan rual khuan alu ka ai nge yang hanti zuin tumpang chal lu in an khuwa aron loi don ani ti an hriat atangin an phur ngal sar mai hloma tumpang chal ngat hi zong thinlunga atlana in saka theizinga an ngai hlut berani hial mai om mange ti tur khopa an ngai ro puyani kot chhuah lama hlado cham thoma lo chu arwal chuan dar choi mi panau pangte chu kot chhuah lung do lama tlan khom ngal ruin chalhranga phur chunga tumpang hrol hroi ki kual pap mai an han mu chuan an au tre teng tung mai hloma bom rang chunga tang chuan salu chu la thlain wal upa zai khu ma chuan lal in lama kalpui ro o ti in han au zuya naupang ho chu pum tiat ta in hor khomin khochung lampan chuan tumpang chal lu chu an zon zui ta lui maya an hnunga chalhranga te ho chuan ron zui ve in tumpang chal lu in khochunga han lu chia chu naupang ho chau nilovin puitling te hlei chuan an mu chiang cha ka ni ti hriat tak hian tumpang chal lu chu an ron zim hnai luya lal in an thlen meu chuan a zon tu po naupang ni to lovin puitling thua van ni to mai dar choi khuwa hetiang saluro puya loi lo na chin hi a rei ve ta em bokani e lal sailian ale a upa te po lal kot zola mi pui thoma ron rik tak lai china chuan luka a ron chuak zui vatin lal sailian a chuan ka soi ang nge in tumpang chal lu chuan ka khuwa aron chuang kai ta ruau mai siale naktu ka he tumpang chal lu hi ka ai do ne ka sepa tuai khuan ka ayang tu ka nge ni reng han ti zuin akap tu a hriat ma havin a ai tur thu a soi fel der to nau pang then kha chuan lalmak paka ani e an ron ti lawa chuti lai chuan chalhrang ate ho po lalmuala chuan bom rang nen an ron in phur lut ve me ka lal sailian a chuan amak pa a khuwa tumpang chal lu loi tir tu chu han en wangin a fanu parliani alo nei tir ta kha a in chir lo hle nge yang le chalhrang ate hovin luka an chuan kai nuwa chuan lal sailian a chuan kha walupa zai khu ma khan tumpang chalin ka dan chanchin han soite khai ati chuan walupa zai khu ma chuan lalpa engma chin chang soi chon tur hriat mu mal ka nei lo ve ama chalhrang a hian han soi jok te se mual hran da ya kan kala engma ka hriat pui lo a han ti chuan lal sailian a chuan kamak pa kha hei mi pui hriata hian I tumpang chal ka dan chu han soi la mole hlim mel taka aron ti chuan chalhrang a po chu ding chuak zui ve in tumpang chal nena anin to dan le aka tak dan te ral ku nganen an che chual lek thu le an zui dan te chu han soi zui zung in tang zon khuwa te nen anin ton fu dan chan chin ro kha chu
mi pui nol pui hriat lem lova lal hnena soi chi zoka a hriat awangin engma soi lang ri lem lo chal hrangan tumpang chalan ka dana soi zo hnuah chuan lal sai lian a chuan kalau soi to ang khan naktu ka tumpang chal lu hi ka ayang zanina salu lo malal in chuang kai du apiang te chuan lal in ron chuang kai ula tuma in thlashung hau suang cheu tin tumpang chal lu po hi a en du apiang te en thei turin lu ka a hian zan khuwa le naktuk thlengin kan da bokang a han ti zui le a dar choi mi pui te chuan au rui chunga lo chhonin atu ka sepa tuai sa mangin ruayan the don ani ti a chiang ta boka an phur tlang khop mai lal upa ho te po an lalpa salu ai tur chu an nei rem chan anga lo do ve trakin arwa le avok nen ran lukim khong tluin tumpang chal chu an ai thei don ta ani der mai